He hmunah hian thlamuanna lo thleng rawh se. Pathian thu i ngaithla ang u. Mathaia bung 26 chang 62 atang hian Mathai bung 26 chang 62. Tichuan Puithiam Lalber chu ding chhuak a hnenah engmah in i chhang lo maw? Heng hian an hekna che hi engtizia nge ni? a ti a. Isua erawh chu a ngawi reng a, tin Puithiam Lalber chuan a hnenah, Pathian nungchhalin thu ka pe a che, Krista Pathian Fapa chu i ni emaw? Mi hrilh rawh, a ti a. Isuan a hnenah, Ni e, ni e, tih lai tak hi bung 27 chang 11 atang hian kan chhiar leh ang e. Bung 27 chang 11 Tin, Isua chu ram awptu hmaah chuan a ding a, tin ram awptu chuan, Juda te lal i ni em? tiin a zawt a. Tin, Isuan a hnenah, Ni e, a ti a. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Vawiin chu ni e tih hi kan thupui tur chu ni e tih hi a ni e. He vawiin hi ka hun a ni tih ka hriat ve leh khan ka hnenah Pathian thu hi lo thleng a, identity tih hi. Identity tih chu JF Laldai lo kha en ila, nihna, mi ai kan hran bikna, kan zia a tia. Inkhawm turin kan lo phei a, kan chhungkuain kan phei ve dam dam mai a. Ka fate hmuh atana tha lo tak mai hi kawngah a thleng a, drug ngawl vei pahnih pathum vel kha veng hruaituten tihnat chuan tum hrim hrim lova mau tawng chen vel hian an kutah an lo vaw tawih tawih mai a, he vengah hin lo kal tawh su kan ti che u ni lo mi? ti a, a anmahni nih kha chak awm lo hle mai. Chutiang chu ka fate hriatthiam loh zawng kha ni si a, a chhan min zawt a, drug ngawl vei an ni a. He vengah hian an rawn len thin hi an phal lo a ni, a chhan chu thil an ru zel a. Chutah chuan Engatinge kha mite kha drug ngawl veia an chhuah a, an inchhungah an va lut dawn chu ni bik miah lova khawtlang hruaituten helai khawlei khawlai vel ringawta an vah pawh phal loh khawpa nungchang chhe lutuk an neih tak le? Chhanna pakhat chiah a awm a, an sel esteem hlu ni an inhriatna an tihchhiatsak vang a nia. Mihring hi a sual thei lo. Engtin maw? Hlu nia inhriatna a chhiat phawt loh chuan a sual thei lo. Vawiinah keini pawh hi chutiang anga miin kan vengah lo kal suh u tih tur nungchang chu nei bik lo mah ilang. Nitin mai hi Pathian duhzawng tih tur hi kan hre teuh mai a, kan ti chuang lo a ni. Chu chu engvang nge tih chuan kan Cell Esteem hi a chak tur zat angin a chak lo va, hetihian mitthla lawk la za za chuan ang thei lo va, Cell Esteem kan tih mihring ina a nungchang zawng zawng lo chhuahna hlu nia inhriatna hi battery ang hian thian awm a, i mitthla lang. Tunah kan phone phone battery reng reng hi 20 a nih tawh chuan char vat tur, hman hman tawh loh tur, a chhan chu rei vak lovah a rawn sen mai ang. A rawn sen tawh chuan a thi tawh dawn, a thi mai dawn ni lovin i char vat loh chuan i battery a chhiat phah dawn. Chutichuan, chung zawng zawng chu 20 aia hnuai lam a nih thlenga kan hman vang a nia. Mihring reng reng hian battery a nei ang hian mitthla la. I battery reng reng kha 20 hnuai lam a nih tawh chuan char vat loh chuan a rawn sen ang. A rawn sen ang i la char chuan loh chuan a thi ang. A thih tawh chuan phone a nihna, mi biakna, thlalak enna chuti khati eng atan mah a hman theih tawh loh. Tuna kawng an vuak tawih tawih te kha an that phah dawn em teuh nang aw. Mahse tunah chuan khati a tih mai loh chuan anni kha veng an en awm reng chuan a him lo avangin hnawh chhuan ngai si a. Chutichuan i battery leh ka battery hi 20 hnuai lam a nih chuan priority an tia, chu fa chu rawn hring dawn, chu chu eng nge nih tih chuan inlaichinna aiin bungruai ngai pawimawh zawk ang. I chhungte aiin i hna i ngai pawimawh zawk ang. Mihring aiin sum leh pai i ngai pawimawh zawk ang. Chu chu battery 20 hnuai lam mihring ina a hrin a ni a. Chu chuan fa a hring chhawng leh a, Huatna te, iksikna te, thinurna te, rinhranna te kan tih zawng zawng tisa mizia kha a lo piang mai a. Chu chu a nuna roreltu, ruling party, a ni a. Tawk fang chu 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 a thup theih. Kan mizah zawng te leh kan hlauh zawng te hnenah chuan huat hmang kan nih te, Mi hur kan nih te, mi iksik hmang kan nih zawng zawng kha battery 20 hnuai lamin a rawn hrin chhuah kha a thuh ruk theih. Mahse a lal zawk tak chu amah hi a ni a, i tlawn duh zawng te, i zah zawng te an awm loh veleh kha kha a rawn chhuak nghal a, tan ngai tan lah ngai miah lova kan nihna a ni nghal. Chutichuan i battery chu 20 a chin chung lamah i char tlat chuan priority tih far an hring a, chu chuan eng mizia nge i nih dawn tih chuan bungrua aiin inlaichinna i dah number one ang, i hna aiin i chhungte i dah pawimawh zawk ang, sum leh pai aiin mihring hi i dah pawimawh zawk ang. Chu chuan fa a hring ve leh a, hmangaihna te, remna te, lawmna te, rinawmna te, thatna te, ngilneihna kan tih zawng zawng hian mihring nunah ro a rel a, ruling party a nia, tunlai tawng chuan mnf party an ni a. Mi hmangaih te that te hi a thuh ruk ve theih tho, tu emaw kan hlauh avangin mahse kan zia chu chu zawk tur chu a ni a. Chuvangin mihring siam tha tura pawimawh ber chu self esteem han tih mai hi awl ve a, hlu nia i inhriatna hi char a ngai. Chuvangin tun tum kan camp-ah hian nangmah pawh i chhungte-ah i hmelhriatte-ah battery char ngai an awm em? Selesih-ah lo kal rawh u, an lo char ang che u. Battery hi unaute u 20 a chin chung lam 30, 40, 50 nih chuan beisei teh mah lang a sen dawn chuang lo. Mahse, beidawn thlak zawngin ka sawi lo va, keini Asian ram a bik takin Zofa hnahthlak kan tih reng reng hi battery 20 hnuai lam hnam hi kan lo ni pek a. Tuna rawngbawl inti te, inti chuti khati zawng zawng hi battery 20 hnuai la sen lo te hi kan nia, kan sen ve tep tawh. Tuna camper camping a lo lut tura kan awh em em kan vei ho khi battery sen tawh ho an nia. Lo kal rawh u, i zir ho ang u. I thlahte zelah hian in chhungkua reng reng chu keini chhungkua chu battery 20 chung lam tha kan ni ti chhungkua ti thlah hi kan din a ngai. Battery a sen tawh nun dan tha in hrilh vak hian awmzia nei lo. Battery 20 a chin chung lam mihring chu sen turin thlem er teh mah la i hah zawk mai mai ang. Chuvangin tun tumah hian unau te u. Thlarau chhandamna da chang lo ten thlarau chhandamna an chang anga battery char ngai hi chu tum pawh hi kan ni vek a, kei pawh char ka ngai. Ka la sen lo mai mai ni hi. Van lam chuan min teh sela 20 bak ka lo ni lo ve thovang. Chu battery 20 hnuai lam hian kan ram kan hnam khawngaih thlak em em chu kan hnam hi chawi kan kan tum. A teuh love thang vanah in char phawt rawh. Tih hi ka thu kal zel le chutah chiah chuan engtin nge kan char ang. Thufing kan hriat lar em em chu bul tan that chu a za ve zawani tia nun reng reng hi unau te u enge a bul tan na ti chuan identity hi ni tlat a sap hian kan sei ve khang lang zawk anga identity took president over instruction tia in zirtir na reng reng hi a bul tan na tur chu identity hi nia mi hian a identity a hriat loh chuan in zirtir hian awmzia nei lo. Fa neih chu engin nge fa kan neih dawn chuan enge ngai phawt in hran na awm ve ve nu leh pa hran nei ve ve kan in neih phawt a ngai. Mi pa leh hmeichhia kan in neih phawt loh chuan fa hi hrin thei lo. Chutah chuan mihring hi piang turin in neih hiam a sa ang hian Christian nuna nung tur hian unau te u tu nge kan nih tih hi kan hriat chian a ngai. Mi pakhat hi chawkidar a ni tih hrilh miah lovin chawkidar hna i thawh theih tih i thawh tir thei ang maw? Mi pakhat hi sipai a ni tih hrilh miah lovin sipai a ni tih in hre miah lo mihring hi ral i do tir ang maw? A do dawn lo. Vawiinah hian kan chet sualna leh i ti mai ang. A bul kan tan fu lo em em chu tu nge kan nih tih in hre miah si lova. Tu nge kan nih tih chu mite hna in thawh tir tum hi a kawng lo. Le kei hi thlamuan thar ka nia thar hi ka hmingah hian a awm a mahse ka lung len na hi mak ve deuh mai chu tunlai in tha deuh thi ka lung a leng ve lo. Kum zanga vel kal tawh vel an sak in hlui pui pui hi ka lung len na ania kei. Tukin zingah hian lung len na pakhat ka nei a i kan ti dawn ania. Tun hma Constantine te an pian thar hma Christian an fir lai tak tak kohhran ho reng reng vawiin angah hian an inchibai thin a, an inchibai chhan chu Krista chu tho leh ta an ti. Chuvangin Kristian hmanlai Kristian ah khan kum tin vawi khat chauh tih a ni a, an zain kan ding anga an inchibai anga Krista chu tho leh ta tih inhrilh teng u le, kan zain lo ding ang u. Nangni pahnih le Krista chu tho leh ta. Ah, lawm e. Hmanlai Kristian re re chu vawiin ni ang Easter Sunday tia kan lo phuah takah hian zingah an Kristian pui an zawng a, chibai turin an ni lai chuan tun ang hian a ni lova inthup a ngai a. Avang chu Kristian an nih kha case neihna a nih tlat avangin mahse chung chuan a do a dang zo lo zing an chhuak a, Kristian a ni tih an hriat sa va inhmel hriat ngai lo inhriat sa te in an va kal a, an va inchibai a, Krista chu tho leh ta. Lal Isua nun atang hian tuna identity chungchang kha i zir mah ang u. Luka bung khat chang 30 ah khan i en ang. Nula Thianghlim Mari hnenah vantirh ko in thu a rawn hrilh a, eng e hrilh? Nau a pai dawn, fapa hring dawn tih hi. Chutah ka sawi tum tak chu Isua nun kha en ilang, number one a dah chu identity ni tlat. Marin a nau pai tur thu an hrilh khan a nau pai tura chu mithi a kai tho dawn tih lam hi an la an la buai lo. Changper panga leh sanga pahnihin mipui sanga hrai dawn tih te pawh hi sawi ngai an la ti lo. Chung zawng zawng lo chhuahna chu a identity hi a ni a. Mithi te a kai tho anga thlipui te a hau reh dawn tih hi Mari hnenah hian sawi pawimawh tehlul nen van lam chuan chung zawng zawng hnar chu a identity a ni a. Mari hnenah van tirhkoh in a hrilh a sawi tum ber chu Milian a ni ang i pai tur chu Chungnung bera fapa a ni ang. Van a van tir tak ko tikah Pathian in a rawn tir a, Mari hnenah thu zuk sawi turin a thil ti tur lamah an la buai lo. Khang zawng zawng chu nihna in a ken tel a nia. Chuvangin Mari hnenah an zuk hrilh chu milian a ni ang. Chungnung bera fa a ni ang. Milian tih te chungnung bera fa tih kha identity sawina a nia. Chhia en zel ilang bung hnih chang sawmah khan i en leh ang u. Beram pu te Beram vengin ram an riak a, van atang van tirh koh ten an rawn tlang au va. Hlau suh u, vawiinah hian in tan chanchin tha lawm e awm em em ka rawn thlen a che u. Vawiinah hian Chhandamtu in tan a lo piang. Hei hi ngaihtuah vang vang la van tirh ko in a sawi number one chu Chhandamtu Isua identity ni. Niriatnia khan serhtan turin a hming sa turin nem nghet turin an va kal a. Simeon-an a lo hmu a. Simona chu Pathian mi a ni a, Pathian hnen atang he thu hi a dawng a, Mesia chhandamtu lo piang hi i hmu phawt ang, chumi hnuah chauh i thi ang tih kha a ni a. Isua serhtan leh a hming an pe a, an rawn hruai chu a lo hmu ta a, Pathianin Mesia lo piang tura chu a ni tih kha A hrilh hre ta a, nau nau sen chu a pawm ta a, Aw Lalpa, i hnenah hlim takin ka lo haw thei dawn ta. He khawvela lo kal tur Messiah chu ka hmu ta ta si a. Ka sawi tum chak chu eng ei hriam identity. Hetian a ti a nih kha. Lalpa, tunah i thu ang zelin bawih hi thamuang takin i kaltir dawn a, i chhandamna mitin hmuh a i siam kha ka mitin ka hmu ta e. Zel telte hnena i eng puang chhuak tur leh i mi Israelte ropuina tur chu Identity ni Isua nihna nihna inhrilh chiang phawt si lova nihna in a ken tel thil intih tir tum chu hau tak em alang. Tu pa fa mah tu hnam mahin an lo dawl hlei nia. Kum 130 deuh tawh hi kan hnam hian tu nge kan ni tih chiang si lovin kan nihna in a ken tel Kristian nuna nung turin kan innawr a, kum 30 pawh innawr leh ila kan heti reng ang. Ka fiah em em chu mi pakhat hi chawkidar a ni tih hi i awih tir phawt loh chuan chawkidar hna thawk turin i beisei thei lo vang. Baptistu Johana hnenah khan baptisma chang a, van lam chuan rawn tawng ri ta dum dum mai a. Keini ho chu ni selang tih tur kan rawn hrilh leh chiam ang chu. Tih tur kan hrilh leh chiam ang chu. Nula thianghlim ngaihzawng pawh nei lo, pasal pawh na nei lo, chumi hnena rai tura han beisei ringawt mai chu a tih dan hi a vang a nia aw. Sawlai i pasal tur kan hual kan sawi fel vek tawh tal hi ti ila. A vang chu hmeichhia leh mipa chuan kan inneih phawt loh chuan fa hi hrin theih si lo va. Nula tlangval I san tawh tehlul nen, i pawl tam tehlul nen, khawiah nge i fa intih ringawt te chu? Nupui neih tir phawt a ngai lo. Chutiang chuan a hmasa zawk hi a awm. Lal Isua kha baptisma a chang a, van lam khan rawn tawng ri dum dum mai a. A hna tur te, a tih tur te an hrilh hmasa lo. Tu nge a nih tih hi Pa Pathian hian a hrilh hmasa ber. Chhiar ang u hmiang a a lar viau na a, Nang ka ka fapa duh tak i ni e. I chungah ka lawm em em a ni. Pa Pathian khan Isua he khawvel tlan leh tura a hna zawng zawng a hrilh hmain, a tihtir hmain, Lal Isua in hre phawt sela duh chu Pathian fa a ni a, Pathian hi a chungah a lawm em em a ni tih hi Isua thluak khatna, thluak hnihna, thluak thumna a khah phawt hi Pathianin a duh ber. Rawngbâwl turin min ko tih hi a dik. Lalpa'n min ko chhan chu rawngbâwl turin tih hi a dik. Mahse, rawngbâwl tur i ni tih i hriat hma, i bâwl hma a Pathianin hria la a duh che chu a fa i ni a, i chungah a lawm em em tih i hriat a duh phawt a ni. Pathian ming fakin awm rawh se, chuti lo chuan engmah hi i ti lo vang. Lal Isua khan rawng a bâwl ta a. A zirtirte hnenah zirtir a tum tlat chu eng nge chuan tu nge a nih tih hi a identity a ni. Isua chu e a identity a sawi dawn avanga buaina chhuak tur leh chhuak lo tur hi engmah a care ve lo. Luka Bungli-ah khan an khua baptisma a chang zova pa in a hrilh hmasat ber chu eng nge tih chuanin, Nang hi ka fapa i nia, i chungah ka lawm em em a ni. Chutichuan, vawiin angah hian Sabbath nia Pathian thu biakinn a lut ta a, Bible an rawn pe ta a. He nia Bible chhiar mi dawihzep tan han den zia hi ngaihtuah em? Amah hi Josefa fapa an khaw mistiri Pakhama thianpa kha ni tih hi an hre reng si a. Mahni lakah khan thutthleng sei an siam tir a, an duh anga siam loh avanga an an khum hrep a ni tih kha an hre chiang ropui si a. A hnam pumpuina an lo nghah Messia symptom chumi tak chu ran chhiar sak mai a ni. Huai hi chu tul ang chu aw. Mistiri an order ang an siam loh deuh avanga an an khum zek a kha. Rei vak lo a va zin a, Baptisma a va chang a lo haw a, Thlarau Thianghlim khatin a lo haw a, Biakinah han ding te te a, Bible dang chang dang chhiar tur a tam tehlul nen an hnam ina ṭahna bangah ṭap a, an au Messiah engtikah ngei lo thlen dawn tia an ṭahna an nghah mek Messiah a nihna a symptom, Messiah a lo kal huna amah an hriat theih dan tur Isaia'n a ziah lai tak kha ran thlang sak mai a, chhiar zo mai ni lovin pui rem rem khawp a heng hi hei tunlai chu Lalpan min pe a ka va han lawm em le umm. A nun pumpui hi a pakhatna chu identity vek. Riangvaite hnena chanchin tha hril turin Lalpan mi ruat avangin Lalpha thlarau chu ka chungah awm tih zawng zawng hi Messia lo kal tura chanvo a nia. Chu chu han chhiar a. Chu mai pawh chu duh tawk lo va. He thu hi vawiinah inhmuh a lo thleng ta tih chu le ri mur mur engtin a Mister-i a kha ni lo mi? Jacob-a u kha ni lo mi? Engtin nge Messia hi ka nih a intih? Setana nena an inhmachhawn pawh khan Setana khan a identity tho atang nia rawn nawr. Pathian Fapa i nih chuan Pathian Fapa i nih chuan Identity hi a hmasat phawt loh chuan inzirtirna hian engmah a ni chuang lo. Beng chi a hlai dawn. Chapona tlang bakah min hruai lo. Chutah chuan nichina ka sawi takah khan a pawimawh chu eng hian nge i battery chu char dawn tih chuan i identity hian a nia char dawn. Isua chuan Pathian thu a sawi a, zirtir chu ko ta a, Miten tu nge a ni mi tih? Lal Isua ngaih pawimawh hmasa ber hi unaute u, thil mak tih a la ni lo. Hei chu a identity in a ken tel a ni. Pathian thu aw hi a la ni mai lo. Heng zawng zawng hi a identity in a ken tel vek a ni. Heng zawng zawng awmna artui ber chu Tu nge i nih tih hi a ni a. Chuvangin Isua chuan engtin nge tih kha miten mihring fapa hi tu nge a ni an tih. Chhang liai liai a duh tawk dawn emaw an ti a, a nih nangnin tu nge a ni mi tih. Mi hi a thil tih i en mai chuan i ngaisang viau ang a, i hmusit viau mai thei. Mahse chu aia pawimawh zawk chu nangni nula te u, tlangval te u, nupui pasal in neih dawn chuan thil dang zawng zawng aiin A identity hi hre phawt rawh. Nang chu a identity hi en hman lova thil tih a inhak a nui heng vel a inbun dan hi lo en mai a, an bum zel che lawm. A thil tih hi i en a, a awm dan vel hi min a identity dik tak an rawn hrilh che a, i lo huatpui hlauh mai a. Zanin innei a hlap khuang a maw tih che a va dup dup mai che. Enge hei hi khawi atang nge lo kal tih chuan engkimah identity hi a pawimawh phawt. Le kan chhiar tak kha i lut ang. Puithiam lal ber inah An thut tir a, amah hek tun lo ding nauh nauh a, an thusawi an mil thei si lo va. Dawt a sual tin reng a, an hekna hi Isua'n chhan let a tum lo, a ngawi tlat. An hekna che zozai hi a pawi lo, a ngawi tlat. A thihna tura an awh theihna tur a nih dawn pawhin Isua chuan a identity-ah zam ve lo. Pathian hnung ming chhalin ka zawt a che, Krista Messia fa chu i ni em? Ni e. Huaisen hi van ngai dawn thap thap em? An awk dawn chiah a ni. Awhna tur pawh ni se, Isua hian engati nge a identity a phat miah lo? Hengna zawng zawng men a thlak, identity reng reng men a thlak ve lo. A tul chuan a thihpui hmak dawn. Krista Pathian nung Fapa chu i ni a maw? Mi hrilh teh. A chhana hian a thi dawn nge? A zalen dawn? A innghat thi emaw zalen emaw hi a ngaihsak lo. A identity hi a phatsan ngai lo. Keini chu phatsan ngai loh tur identity hi kan ngaihsak lo ve hlauh mai a ti tur hi kan buai em em. A let a ling a vut tui thlawr bel an tih chu hei hi nia. Ram awptu khan a zawt leh Keini hovina kan ngaih pawimawh ber dawt a inpuh tih te kha chhan let tlakah hian a ngai lo hrim hrim a, ngawi hmak mai a. A tawng thei lo emaw tihna ka laiin a identity chungchangah chuan a lo tawng thei khawp mai. Israel te lal i ni em tih a khan. Ni e, chuvangin vawiinah hian kan zir tur chu ni e tih hi ni a. Vawiin chu a tawp khar nan chuan ni e an ti thup thup dawn. Kei hi a zawttu ka ni ang a, nangni hi a chhangtu. Niminah Evangelist Run Rosiama te motor hriak thih turin min ti a, ka zuk thih a. Chuan puithiam puithiam chanpual min lo pe a, sangkhat. Mahse kei chu ka za leh tawh tlat. Aw em lama kal theih dan ringawt ka ngaihtuah a. Kan vengah pawh lumehna a awm reng a, helama met tur hian chhuan lam kan siam tlat mai a. Lu met zova in lamin an rawn phone a, Vana pa hall lamah chuan ka kal leh dawn ka ti a. An lo hre mai a, lehkhabu i lei dawn ami? Ti a ni e. OM-ah ka va kal a, an zuartu chuan Ka pu, i lehkhabu duh zawng tak hei lo dah that sak che an en ta a. Lalram chanchin tha hriltute zinga Lalram General an tih Winklesmith-a lecture kha lo ni a, khawimaw kan en teng ka ti a, hei i class a pekna. Chutah zawhna an pek leh an chhanna chi ho kha. E e e, ka ta tur lo nih hi. Engzat nge zariat sangkhat kha ka nei tlat mai a, ka lei chiang kuang khawp mai. An crusade zawhah inah chhungte an mut vek tawh hnuah an chhiar tak tak mai a. Ka lu hian a deuh ang mup mup a tipui hian enga ti nge ka ti a, dar thum leh chan ve lo pel tawh a, e khai a ti a. Chutah chuan a intih theih ve deuhna chu mite chuan Greek tawng te in Hebrai tawng te in Bible an zir thin a, kei chu ka pian leh murna'n a zir lo avangin Thlarau Thianghlim nen Bible hi ka zir thin a. Amah hi PHE a hemi tui connection siamtu mai hi ni a. Rawngbawl tura a inpek hnuah te khan a zir hma a zir that leh chu sap pa pawh ni sela grammar dik taka thusawi te kha a zir tha leh chawp. Sap pain sap tawng a zir leh chawp a nih chu. A nupui phei chu ziak leh chhiar a hrilh chawp kha nia. Mahse mithi 12 te khan kai tho hram a. Khang thil mak tih chi zawng zawngah zawhna leh chhanna an zawhna kha a awm a, ka ti thin ka fapa Mangpui leh Thanpui a hma a han chhiar a han lehlin sak vel kha ka duh lutuk avang khan chutah chuan Thanpuia a Mizo ka let ling anga a Mizo tawng hi nang sawi sel teh ka ti anga ka ti a, chutah chuan tuna ka sawi tho hi ni a. Thlarau Thianghlimin min zirtir dan chuan i identity ah hian chiang phawt teh. Mi chungnung ber a fa i ni maw an tih te chuan ni e, Isua'n ramhuai leh Natna te chunga tih natna te tihdam theihna a pe che a maw? Ni e! He khawvel mi hi ni lo maw? Ni lo. Vankhua leh tui ni maw? Ni e! Ni e, hi engzah nge i chhang theih tih hi Thlarau Thianghlimin min zawt a, ka lo chhang thei hmiah lo a ti. Krista ah tu nge i nih tih hi Bible ah khan zawng chhuak rawh. Kan zawng chhuak mai a, Isua ah tih hi ka zawng phawt a. Isua Krita ah tih hi an zawng leh a, Krita Isua ah tih hi an zawng leh a, a lo tam lutuk a. Chutichuan ka ziak a, kan nu hi ka inzawh tir a ti lo. Ramhuaite hnawtchhuaktu i ni em? Min ti a, Ni e, thihna tur eng pawh in mahsela thi lo tura i ni em? Kan nun mi rawn zawt a, Ni e! Nupa in tu nge au ring zawk zawk hi kan inbei a, kan nu hian kei ai au rin zawk hi a duh si a. A khup thleng a zuk kun ngar ngar hian yes tih hi ti thin a ti lo. Identity ah ka zam miah loh hnu chuan a dang zawng hi chu a lo awm nghal mai thin. Identity chian loh chuan hei chu chumi hun lai tiang a. I duh duh hi ni sawn phei anga nang hi engmah Bible hi a kawm dum chiah hi chang mai ang. Thil pawi vak chu a nih ka ring lo va, amah pawi ka rawn hman lo hei, a hla vak lo va. Kan Secretary hi zawlnei ka mi hriat chian deuh mai chaw ei an ko va. Pathianin ropui taka a hman theih hman a duh chuan tih a hrilh zingah pakhat chu nitin darkar chanve Krista ah tu nge i nih tih hi puang rawh. Mi hian hriatna lo rei khawp mai. Chuvangin nang hi Isua'n a tih anga piang ti ve tur i ni em? Ni e. Isua'n thil a tih aia ropui zawk pawh ti tur i ni em? Ni e. Chuan keini nupa devotion chu ni zawhna pakhatin a zawt a, ni e tih hi ni mai tin. Ni tin kan ti a, kan thluak khatna in a pawm a, kan thluak hnihna in a buai a, A lo bai hat a, kan thluak thumna a lo luh zet chuan tu nge kan nih tih hi mipa ka ni tih ang hian kan chiang a. Hei tunlai hian kan buai tlat mai chu mipa hmeichhia maw inti tlat te hi identity an hlo a nia maw. Chuvang kan ram Kristian ho chu tuai kan nia. Mipa hmeichhia maw inti tlat hi. Pa til ten tih te hi hmeichhia mipa maw in ti tlat hi. Identity an hlo alawm. Mahse nui za duh suh, nang leh kei hian Krita kan nihna kan identity reng reng kan hre hleinem. I identity hre lo hian Identity in a ken tel thil hi i ti ang maw? Ni lo ve, i ti miah lo vang. Ti chang i nei ang, chawi mawina a awm dawnin i ti ang, i tan hlawkna a awm dawn i ti ang, a awm dawn lo ve leh i hawisan leh mai ang. Van pawimawh ve. Isua kha a pian atanga a thih thleng khan heti chauh hian kan sawi ten identity ah a zam ngai lo, a hre tlat. I nihna hi zirtir nihna in bul kan tan loh chuan zirtirna hian Min pek tur zat min pe thei lo. Le, ni e, lo ti rawh u. Kei hi Uncle Smith-a ka nia, nangni hi a nupui in ni dawn. Uncle Smith-a a van nei em em chu ka nupui hi ziak leh chhiar ka zirtir chawp a nia. A sar hi ka ni tlat a ti lo. Chuvang zingah kan thap a, an inzawh thin hi keini a tam khawp mai a. Pathian hrin i ni em? Ni e. Pathian chi nangmah a awm reng em? Awm reng e. A ni e. Hei hi chu kan kan i kan la tih a ngai. Ni e lo ti tawp tawp phawt mai rawh u. Avang chu Isua khan ni e ti mai a, chu chu nia vawiina kan zir chu yes hi nia. Le. Pa in ru le. Isua a hmangaih ang a, a hmangaih ka ni. Lehkha ka ni ta a, engvang nge, engtin nge Johana bung 70 khan nangin kei min hmangaih angin an ni hi i hmangaih a ti a. Chu chu zawt dawn che, Pa in Isua a hmangaih anga a hmangaih i ni em? A dik. Johana buk 15 ah ka Pa in min hmangaih ang bawkin ka hmangaih che u hi a ti a. Lehkha zawt dawn che u, Pa in Isua a hmangaih ang a. Isuan a hmangaih te in ni em? Ni e. A fuh dawn khat khan i battery chu kang zawk zawk mai dawn lo thin. Tuna keini nun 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 dan tha inzirtir chu an battery charger kan pawh thlak sak a. Kan an khum nghet mai a, kan an khum hlanin an battery lo law thla zel a, kan hrilh zo chuan chhuak nal nal a, kan hauhna chiah an va ti sual leh chat mai a, hrilh man hi awm thlawt lo an ti a. Vawiin a tha tura kan inzirtir dan hi chu e, battery ang hian mitthla rawh a battery in a charger hi pawh thlak sak a. I hau rei pauh leh a battery a lo law rei a ni mai. Char vat rawh. Krista hnathawh pui in ni em? Ni e. Aw, Krista hnathawh pui a nih chuan, Krista hnathawh pui kan nih chuan Krista in a tih ang hi kan ti tihna a nia. Isua'n dam lo a tawngtai dam chuan a hnathawhpuiin a nana chuan a tih ve ngai alawm. Hei hi tunlaiin a nuam khawp mai. Helaiah hian Intihhlimna ang rengin an ti nge mawni, an ring te in lo ti tliak vel a nih chu. Kei a tawngtai hi an duh a, a tawngtai thupui chu hau thak hle mai, mahse ka pawi ti lo. Isua hnathawhpui ka lo ni tlat mai a, Isua chuan a ti dam dawn. Isua hnathawh lo ang thawktu kan ni lo va, Krista hnathawhpuitu kan nih tlat chuan chu chu hei hei i ka rilru am mai mai a ni a, At a duh hi chuan awm teuh ang. Kei hian fapa pahnih ka nei a, kan inchungah hian naupang pahnih an awm bawk a, pali. Lalchawisana te unau paruk tawh phawt mai a. Chuti nih chuan Sunday School a kal theih tawh tlat. Kha kha chu ka biak hmin tawh ten nia. Pathian thu hi i ka hriat chhuah tak chu naupang tlin tawk a i maw tih vel hi kan ti hnuk kan ti sawng nawi mai mai alawm. Lalram chu Lalram pali ka tih kha Pu Zulawng Wesleyan naupang ho ka hrilh a an hrethiam lutuk e. Keini lo e i maw tih ti sawng nawi vek alawm. Pathian thu tak hi hrilh tawp rawh. Tih hi ka rilru a awm a, tuna hriatthiam loh pawhin a la hrethiam tho tho vang. Chuvan Sunday Sikul te hi kan nei ngai, hei hall kan nei tawh, kan nei tih la hei kan hmang thei alawm. Chuvan kan fate chu eng nge kan zirtir dawn, tu nge an ni tih hi an thluak nem lai hian thluak an va lut ang. Tu nge a ni tih hi mi hma zam miah lova ni e a tih ngam tawh phawt chuan chumi in a ken tel a hna chu a lo chiang sa. Thlarau Thianghlim in in ni em? Aw, va tha leh si ve. Pathian roluahtu in ni em? Krita roluahpuitu in ni em? He khawvel eng in ni em? Leichi in ni em? Thak thak mai dawn a. Ni e, kan Lalpa tih ang hian ni e tawk. Krista chungnung bera fapa i ni em tih khan ni e tih mai a. Hekna te chu chhang peih miah hlei ni. A vang chuan a pian hma a Pathianin a hrilh tir chu identity. A serhtan ni a an sawi chhuah chu identity engkim hi Isua reng reng khan a identity number one chutah a chian phawt chuan nihna in a ken tel chu lu chu mei a ina a zui ang hi a ni. Hnuhnung ber atan chuan nizana ka thil chhiar a i ka duh em em chu unaute u hetah hian chawlh nitin kan lo inkhawm ang. A pawimawh ber chu TMEF a lo chak zel nan pawh a ni lo. Pathian ropui zia kan hmuh theih nan pawh a ni lo. Chawlh ni ah tirul em? Hetah hian ka lo kal thin ang. Ka kal chhan chu Isua ka hmangaih vangin chawlhni apiangin hetah Pathian hla ka sa thin ang. Isua ka hmangaih avangin chawlhni chahnu apiangin Tah hian thawhlawm ka rawn keng thin ang. Isua ka hmangaih avangin chawlhni apiangin he hmunah hian ka chanvo hlen turin ka lo kal thin ang. Isua ka hmangaih avangin. Unaute u engkim hi Isua kan hmangaih avangin a nih phawt chuan a fuh vek ang. A nihna takah chuan a ropuina kan chan theih nan, a ram a zau zel nan pawh hi a la ni chiah lo. A aia thuk zawk hi a awm. Engkim hi helaiah hian Isua kan hmangaih avangin kan lo kal ang a, kan zai ang a, thawhlawm kan thaw ang a, kan tawngtai ang a, Pathian thu kan sawi ang a, Pathian thu kan ngaithla ang a, engvangin maw? Isua kan hmangaih avangin. Chutih hunah chuan unaute u, mithi khaw kulh kawngkhar ten min ngam tawh lo vang. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh.